Mahse ka thinlung hian tunge chelh anga tunge thlan ang tih erawh chu ka hria e. Chu chu ka zawm anga ka thlauh thla bawk hek lovang. Tichuan ka ngaihtuahna tam tak te chu chauhpuiin hriat loh kar hian ka lo muhil zui ta bawrh bawrh mai. Thawnthu lawrkhawm subscriber zawng zawng te leh he thawnthu lo ngaithla thintu zawng zawng te a hmasa in chibai ka rawn buk leh vek a che u. Nimin ni 24 September 2025 kha khawtlang thilah ka buai deuh avangin video ka rawn dah thei lova, inhriatthiamna ka rawn dil a ni. Khawngaihin love story lam ngaithla thin te hnenah min lo share pui leh turin inkhawngaihna ka rawn dil leh e. A par dawn si lo, bung thumna, ziaktu Vanlalpeki fan ai. Luna ber bur zeta tho chhuakin ham bai bai chung hian bathroom lamah ka lut tlang nghal a. Ka mutthilh hma teh reng nen mut lah chu ka la kham lo hle leh nghal. Hmai ka phih zawh rualin ka u te chhungkaw rawn haw thawm pawh hriat tur a awm ve nghal zat a. Kawngka chu ka va hawn sak thuai bawk. A nute tiin naupang pahnihte khan hlim em em hian min rawn kuah lut nghal vat a, ka lo kuah let ve mai. Mahse, an nu leh pa te hmel erawh kha chu hmuh nuam lo khawp hian a rawn dur lut ve thung a. Melh khat pawh hi min melh duh eih lo nia. Zan hmasa lama ka unaunu thusawi te kha hre chhuak lehin ka awm pawh chu a nawm loh phah zo vek thei a, a hrehawm duh thin teh e. Inril a ṭam tawh hlawm em? Ka tho ve chiah a, thawh ka lo hai deuh alawm le, ti zui nghal mawlh mawlhin ka unaunu khan rang zet leh ram hmarh si hian. Inril a ṭam tawh hlawm em? Ka tho ve chiah a, thawh ka lo hai deuh alawm mawle, ka ti zui nghal mawlh mawlh a. Ka unaunu khan rang leh ram hmarh si hian, Kan ei tawh. Tun angah chaw ei lo hun tawh em ni? rawn ti nghal hmuar hmuarin kei chu ka ngawi zui leh ta kar mai. Mahse U Thana zawk kha a lo inthiam lo ve deuh a ni mai thei, zaidam tak hian. Thawhtlai chang te chu awm ve tur alawm, inthiam lo duh suh. Tih tur em em a awm chuang lo va. Inkhawm kan duh vangin kan rawn ei hmasa mai mai, a lo tih tak hlauhah chuan ka u chu va melh ralh ralh chungin room lamah ka lut nghal daih a. Ka hmai huh hluam reng te chu ka va hruk hul leh thuak thuak hnuah eirawng bawl tur chuan choka lam ka pan ta chauh. Eirawng ka bawl chhung zawng pawhin ka u nen khan vawi khat tal pawh inbiak hi kan nei miah lo va, min biak hmasa ka tum lem lo va, kei lah inbiak ka tum bik hek lo. Zan hmasa lama min tawngkhum duh dan khan kei hi thinlung na takin min siam tawh miau va. Min hliam a, ka unaunu ka thisen zawm ngei ni mahsela amah biak chakna hi ka nei tawh lo reng reng. Mahse, ka be lo hlen tur tihna erawh chu a ni hauh chuang lo. Ka thei rih lo mai a ni e. Tuk thuan ka ei mawlh mawlh laiin ngawi reng hian inkhawm tur chuan min chhuahsan ta hlawm a, ka thaw zui huai. Kumin zet chu ka pian a hnu lama Krismas ka hman nawm loh ber tum ala ni hial ang, a ho riau bawk. Kum hlui thlahin kum thar kan chuang kai tawh a ni tih te pawh hi ka theihnghilh tep alawm le. Kum bih a lo tam ve te pawh ni ang e. Hello, khawi lai nge in thlen tawh a? ka tih chuan Hriatsanga chu a lo ngawi deuh vang vang phawt a, min chhang dawn ta lo emaw ka tih hnuah hah hmel fahran hian Khawvar rual khan kan rawn chhuak a, kan lo lut ve tep e, a rawn ti ve hram. A lawmawm. Tichuan, rei pawh inbe lovin kan ti tawp leh vat a. Ka inbual fai zawh hnuah len thawven pahin tiin U Duhsangi te in lamah chuan amah Hriatsanga hmuah pahin ka chhuk thla zui ta nal nal a. Kan unau inkar hetiang a lo nih tak si ah chuan inchhung nuam tihna hi ka nei thei tawh lova, an hmel hmuh chakna te pawh ka nei lo zo. Naupang pahnihte hi awm lo ni ngat phei sela chuan a hrehawm zual ve khawp ang le. An inah chuan darkar hnih zet ka thu leh tawh ang tih turah hian Hriatsanga pawh chu vanneih thlak takin a rawn thleng ve ta hlauh mai a, a pawr fap tawhin ka hria. A chauh hmel tak zet a ni. Mahse ka hmel a rawn hmuh rual chuan hlim hmel a pu lui ve hram hram a, ka bulah te chuan a rawn thu zui nghal vat. A thawmhnaw hak lai leh amah hrim hrim pawh chu an bal phing pheng reuh si a, ka khawngaih tlat pek a nih chu. U Duhsangi pawh khan tha tak a lo dawngsawng ve zung zungin, Mama, Muni khan i inbualna tur atan a tia, tuite pawh a lo ti lum vek tawh asin. Inbual nghal mai la. Chuan nizan lam te engtin nge in khawsak zui tak a lo ti zung zung a. Hriatsanga pawh chuan fel min tih zia thu chu a sawi nghal zat zat bawk. Nizan chu khawzawl pelh hnu lawkah khan kan tang tlat si a, kan la tlan hla chuang lo tiin kan tlan let leh a, khawzawl hotel ah kan riak ta ringawt a nih kha. Mahse ka muhil mang lo tih thei a ni a rawn tih chuan U Duhsangi bawk khan pawi tih hmel em em chung hian Engah maw motor ah te in riak anga tiin ka lo ngaihtuah zawk cheu a a lo ti nghal vat a. Hriatsanga lah chuan min rawn melh leh zauh thin. Hei teh hi ka ngai tawh reuh lutuk a, signal lah kha a tha hlei thei bawk si lo, a thinrim thlak asin aw, thin thi pawhin a mut theih loh reng reng a rawn tih leh chuan za em em mai hian U Duhsangi chu a nui chhuak ta hawk hawk mai a. Kei erawh chuan lai ang reng zetin a hnung zang chu ka lo chum sak ve taih taih thung. Va inbual mai mai teh. Lai zeta ti chung hian a inbualna tur tuite chu ka siam sak pah mawlh mawlh thung a. Tunah tak hi chuan ka hlim ve alawm, zep tur a awm lo. Mahse, tlai lama ka u te chhungkaw leng lo haw chuan boruak zawng zawng an rawn ti che leh vekin a hma aia duhawm loh zawk boruak chhia kha an rawn nei leh tlat pek a. Thil reng reng hi an ti khaw loh zo leh vek tawh a tih theih ang chu. Eirawng bawla ka lo buai em em lai chuan ka u zawk kha vung zet mai hian ka bulah a rawn kal ta thur thur mai a, ka lo en deuh tawp ringawt. Chutah hnai taka min rawn dinchilh sawk sawk chung hian, Then rawh ka tih che ni lawm ni? Engah nge maw khu mihring ṭhing zet nen khuan hmuh dun turin la awm reng le? a rawn ti nghal buan buan a. A khawsak dan teh hrep chu mak ka lo ti tawh hle. Hei hi ka unaunu kha a ni thei tak tak ang maw tih te thlengin ka ngaihtuah zo vek a, ka ring thei lo hial zawk. U, engati nge hetiang hian i awm tak tlat a, i nau ka nih hi. Mak ti zet leh hrilhhai ang reng fe a ka lo tih ve chuan a hma aia vin zawk mah khan ka hria. Ka nau i nih vang tak khan alawm i tana tha tur ngaihtuah a mipa tha ka thlan sak reng che. Eng aiah nge nang hian i ring i tih khawng ve tlat chu le? Kan chhungkaw dinhmun dik tak i hria a, chhungkaw khawsak nuam kan ni lo tih te thleng pawhin i hre vek a. Chuvang chuan i rilru kha siam fel la, khu mihring khu thlah theih tum ang che. Ka sawi nawn tam vak peih tawh lo va nia, a rawn ti zui leh ta khur khur mai. Ngawi reng leh che miah lo hian amah chu ka lo en ve tlawk tlawk ringawt. Awm ngaihna min ti hre lovin sawi tur ber pawh min ti hre lo zo tawh a, ka ham haih tak zet a ni. Ni e, ka hria lawm, kan chhungkaw dinhmun hi ka hre chiang lutuk ringawt. Mi hausa leh mi awm thei fa kan ni ngai lova, sum leh pai chhuan tur ni se kan nei hek lo. Mahse, chutiang a nih vang ringawt chuan ka hmangaih hi thlahin ka kalsan phah tur tihna maw? A teuh lo mai. Kei chuan mi pahnih inkara hmangaihna piang tawh hi infiamna atan hman ve ka duh lo va, ka hmang ngai lo bawk a, a hman theih lah ka ring hek lo. Sum duh luat vanga hmangaihte phatsan tih ngat phei hi chu ka pawm zawng leh duh dan a ni ve lo hulhual. Ka tih theih pawh ka inring ngut lo ve. Engati nge i va hlim lo ve a, i nuam sam lo deuh nge? tih pah hian ka kut awm tha hle hle lai chu rawn vuanin kei erawh chu ka lo la ngawi kar reng thung a. Sawi tur tam tak nei mah ila ka tawng chhuak chak thlawt lo a ni ber. Ka tawng chhuak a nih chuan ka mittui hi a hnai dawn zel si a, ka dinhmun hi hrehawm tak zet tih hian a hrilhfiah zo kherin ka ring lo. Ka tha lutuk tih chiah chu sawiin ka chhuak ve a, uluk leh chik em em a min lo en reng tu Hriatsanga erawh chu ka melh tha ngam ve hlawl lo. A hmel ka hmuh rual te hian ka na zo vek tawh ni berin ka hria. Amah khawngaihna hlir hian ka khat a, a dinhmun hniam bik avanga hnawl leh hmuhsit diriam a han hlawh ta mai te hian kei amah hmangaih em em tu thinlung hi a chhunna tak zet a ni. I tha lo, tihsual ka nei em ni? Khawngaih takin min hrilh rawh, ka insiam tha vek ang. Maw? Inthiam lo tih hriat tak hmel pha dai mai pu chunga a rawn tih leh chuan ka lo khawngaih leh tak zet tawh a, tihngaihna pawh hi ka hre lo thin a lo ni e. Tihsual a neih loh zia leh ka hmangaih em em zia te, kalsan ka duh loh zia mawlh te hi engtin nge maw ka han hrilhfiah theih dawn tak le? Tihsual i nei lo, engmah hi i tisual lo, tih pah chuan nghet zetin ka kuah zui ta vawng vawng ringawt a. Ani pawh khan rang em em in min rawn kuah let ve nghal vat. Mahse ka u te thawm kan hriat takah erawh chuan rang takin kan inthlah vat a, pangngai takin kan lo thu tha ve leh mai. Hemi zana a rawn leng hi chu ka u pawh khan be tha lui duh hauh lovin a hmu lo der char char zawk ka ti mai a. Room ah lut bovin a rawn len chhung zawng kha chuan vawi khat pawh hi a rawn chhuak nawn leh tawh lo bawk. Chutih laiin U Thana te pa fa ve thung erawh kha chuan an awm dan an thlak danglam ve lem lo va. Mimi te unau ngat phei chuan an pa hriat sanga chu tun hma ang tho khan an rawn bawh leh hiam hiam tawh a, ka lo ninpui zawk viau. Tunah chuan hunpui leh huau huau boruak te pawh kha a zo fel ve tawh a. Mahni hna lamah theuh rilru kan pek a lo hun tawh bawk a. Chak lem lo eng ang mah ila kan tih tur leh mawhphurhna a nih ve miau avangin hnial lova kan hmachhawn zel a tul si. Heng zawng zawng te hi puitlinna ina ken tel mawhphurhna leh mihring damchhan thil te chu a ni ve thei mai lovang maw? Hmalam hun thlira rilru mah a hah tawh sa nak a laiin ka unau nu lah chu an ni tel mai hian inchhungah chuan a hrang tual tual hi a ni ta ber mai si a, ka zalen lo ngawih ngawih. Hmana a nungchang leh mi ze ngainat awm tak ni thin te kha tunah chuan vawm bo ang dia ka lak bo ni tawhin sakawlh fa chuam ang chauh a lo ni ta. Inchhung pawh chu nuam lo tih tawh sa nak a laia hriatsanga hmel a hmuh apianga a hlim hmel bo daih thin te, a zia zawng zawng a hloh phah thin te hian nasa takin ka hlim ve na te pawh min um bo sak zo tawh a. Lungngaihna min thlentu mai a lo ni ta. A ruk tak chuan Hriata pawh hian a khawsak dan danglam tak hi chu a hai bikin ka ring lo ve tho va, a sawi chhuak lo mai mai chauh niin ka hria. A lakah pawh hian ka inthiam lo em em reng a, ka inthlahrung ru ngawih ngawih. Chutih rualin a hmuh laia hlim lo hmel put erawh chu ka duh dan a ni hauh lo va. Engti kawng pawhin ka u lakah chuan lungawi lo mah ila hlim hmel put lui hram hram erawh ka la tum ve fan reng a. Ka inthup a, ka zep rei pauh leh kan unau inkar hi chu a hre chhuak har dawn ni maiah ka ngai. Hriat chhuah tir loh hram hi ka duh dan pawh a ni. Nu, hna hi bansan a lo haw daih mai ka duh tawh. Ṭah aw ṭuau chunga ka nu ka biak chuan za lem lo tih hriat fe hian a lo nui ve hak hak reng a. A rem tih hmel viau hran lo bawk. A engah teh ngawt maw i thawk ve chang chang ang chu rawn ti liam satliah ve leh maiin kei chuan A tunlai chu maw ka pa nen khan ka ngai ngawih ngawih reng che u ka hmu chak lutuk ringawt che u pangchang aw zeta ka lo tih leh chuan ka nu pawh kha a rawn nui chhuak ve ta har har mai. A aw ka han hriat leh takah chuan mahni nu te na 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 chu ngai an lo awlsamin ka ngai reuh tak tak. Lo lu ngai lo la, naktuk maiah hian i udingtei pasal neihna turah khan rawn kal ve ngei kan ngai dawn sia. I pa nen rawn chhuk zuai kan tum alawm. Ngaihman kan awm dawn hle tihna a nih chu tiin a nui zui har har a. Kei erawh chu min thawn em avangin ka lo meng bial ve kawk kawk thei thung. Chuti em em a rang chuan kan inhmu ang tih pawh ka lo ring pha hleinem. Ka lawm bawk si chuan sawi ber tur pawh hi ka hre tawh lo. Engin rawn tih dawn ka han ti tha leh he haw a, ka helh hawlh zo vek hi a ni tawh ber e. Nu te nge nge? Aw ka sawi zawh chiah kha, i u Dingtei pasal neihna turah khan i pa hi pal la tan hman ve an duh tlat mai a. Kei lah in man ka lo ei dawn bawk a, kan rawn chhuk ngei ngei a tul ta nih chu. Aaa nangni unau leh Mimi tei te unau pawh hmuh an chak awm ve tawh lawm. Chawhmeh tur kan lo hawn sak teuh ang che u. Rawn ti leh siam siam in ka lo thaw huai mai. Ka nu in i u Dingtei a tih kha chu amah ka nu nuta neih chhun ka pute fanu niin naktuk tuk leh mai hian a pasal neihna turah man hlan hun an ruat a, kei pawh hi ka va lan phei ve ngei chu a tul dawn a ni. Chutianga ka nu te rawn kal tur thu ka han hriat takah chuan tlemin ka awm te pawh a nawm phah ve ta deuh a. Ka u pawhin a zia te hi a lo thup phah ve deuh ang chu maw? A nih loh vaih chuan ka pa ka fuih pawrh leh ang a, naupan lai ang khan ka hlap tir leh chiang ngawt ang. Ti daih ila, U Sangi nen hi chuan inchhang bung kan nihna ah hian naupan lai atang tawh khan kan inhlau lo fal thei bik em em a. Kei lah hi ka luh lulin ka tih mawh thin si a, ka u pawh hi ka duh lohna ah kha chuan ka sual let ve chak ṭak ṭhin. Min hlau thei ṭhin lutuk. Ka duh dana awm loh palh vaih chuan kei hi ka pa fanu duat bik tih takah ka pa hnenah khan ka zual ko zet zet reng a. Thudik leh dawt phuah belhin ka u hi chu ka hek chhe char char thei thin. A tawpah chuan an inhlap leh nge nge zel a nih kha. Ka nu khan min va ngei thei tak. Naupan at hun lai te ka han ngaihtuah tak tak hi chuan lungte pawh hi a leng ve duhin a lo nuihzat thlak duh tawh thin khawp mai. Panlai hun ang mai mai khan tun hun te pawh la ni chho char char thei sela, rilrua eng helh leh vei ren run neih te hi ngai lo bawk sela, khawvel hi chu a nuam ni mai tur ka ti thin. A tu ka lo her chhuah chuan ka nu leh pa te pawh an rawn thleng ve ta hram a, inhmuh lohna rei ve deuh tawh nen an hmel ka hmuh rual rual chuan ka kuah nghal chuk chuk a ni ber awm e. Ka ngai ve chiang em a ni. Rin lawk ang takin an nu leh pa te hmel hmuh tura han awm takah chuan ka u pawh khan a nungchang leh khawsak dan engkim mai kha a thlak danglam ta tak tak a. A daih rei dawn lo tih chu hre tho mah ila rei lo te chhung hlimna ringawt pawh hi ka thlahlel lutuk tawh ringawt. Tunah rih chuan Hriatsanga pawh lengin a duh tawkin rawn sa patal mah sela a sakawlh zia te kha a thup bo ve hram hram rih a. Thlarau thianghlim za chuang pai ang maiin a nun chu a nem leh tawh hle. Lawmawm tak a ni. Tun dinhmunah tak hi chuan a ka ah pawh zen ila min seh lo ang tih tur khawpin a zaidam fal leh tawh a. Hriatsanga pawh chu a duhsak thar leh ta thut mai, ka lo ngei phah lek lek thin zawk. Tichuan, U Dingtei te man hlan hun pawh chu rawn thleng ve in, chhungkua kan kal bakah Hriatsanga pawh khan min rawn tawiawm ve a, nuam te chu kan ti dun viau. Ka u khan buaina min thlen lova min be chhe lo dun bawk a, Hriatsanga pawh chuan ka chhungte bula han khawsak vel chu nuam a ti ve viau in ka hria. A tute mai pawh khan lo duatin an en hrang lo hlawm a, an be bawrh bawrh reng thei a. Kei tak pawh hian nuam chu ka tiin ka hlim viau a ni. Mami chu i thianpa pawh fel hmel khawp kha, a hmel ni se a tha a, a mawng a zang phian leh nghal. Tun ang laiah mipa fel leh tha hi hmuh fuan harsa tawh khawp a nia. Fimkhur la, rei tak kawp ngei tum ang che aw. Ka nu chuan a rawn ti ve mial mial a. Ka pa erawh chu lo ngawi kar reng mah sela, ka nu thusawi avang khan a lu te chu a lo bu ve leh nghut nghut thin thung. Chutih rualin ka unau nu erawh kha chuan nui hmel pawh pu hauh lo hian min melh ve hrek hrek reng tawh a, min ti awm nuam lo zo leh vek tawh. Chutiang zelin ka nu leh pa ten min hawsan hnuah chuan boruak pawh a hma ang tho kha ni lehin ka u pawhin a ze pangngai bawk kha a rawn chhem alh tha leh ta a, ngai kan awh leh ta a nih ber chu. Ka nu leh pa te kha ka ngai nghal vang vang thei. Min hrethiamtu awm chhun te an ni ve sin le. In lo dam tha hlawm maw? Kan school office chhunga rawn ti lut phar phar thawmah chuan rang takin ka hawi chhuak nghal a. Ka rei leh Ramchhuanmawia hian helaiah hian eng thil nge rawn tih ve dawn a? Tiffin box te reuh te pakhat hi rawn keng lutin inti polite em em hian a rawn nui vur vur leh ta nghal a. Mak takin ka thawhpuite ho lah khan an lo be tha hlawm em em lehnghal, an inhre sa hlawm hial emaw ni. Hello, Miss Muante i lo dam thin maw? Min hnaih taka rawn din pah hian nui vur vur chungin a rawn ti leh a, ka va han hne zo zai tak. Ka thawhpuite ho lah khan min la en thap zui lehnghal. Ehe, sir chu, Miss Muantei nen hian in lo inhre thin reng a ni maw? Thawhpui pa rem zualan rawn tih ve lai chuan men ngaihna pawh ka hre tawh lo. Ka lo ip pah zawk zawk tawh a, a hrehawm thlawt a ni e. Hria e, hre tha lutuk alawm, Ramchhuana lah chuan lo ti ve zung zungin keimah bawk chu min rawn melh leh ta kuau mai. Miss Muante, hei i chhun thil ei tur special thei ang tur bera ka naute ho ka siam tir thlap a nih hi tih pah hian a tiffin rawn ken kha ka dawhkanah chuan a rawn dah zui a. Ka melh zui ve zawk. Min lo la en reng a, ka hawi sawn leh rang teh e. Kan office ah chuan rei pawh awm tawh lovin tiffin a dah zawh hnu lawkah chuan min haw san ve leh mai bawk a. A kal ta maw tih rual rual hian thawhpui te ho lah khan min han chhaih zui ta tak tak leh nghal a. Hmeichhe thenkhat lahin an ni ang chu mi lar leh mite hriat hlawh, mi khawsa thei chhungkua an nih avang khan duh ngei ngei turin min lo ti ve sek hlawm bawk a. Ka rilru put hmang chhe te pawh hi min hriatpui ve phak bawk si lo. a nuihzatthlak zawk alawm le. Tichuan a tiffin rawn ken te chu hawngin a chhunga mawhmaw tui hnai tak thahnem tham tak leh a siam thiam siam ngei ni si chu ka thawhpui te ho nen chuan kan ei ta sap sap hlawm a, a tui zek leh nghal. Zan in chui va nalh ve a, i rim tui phian bawk si. Hriat sanga'n min kuah chunga a rawn tih pah chuan ka lo kiai ve sak sak reng a. Hetih lai hian ka ute chhung kha chu an awm lo bawk nen, mitmei ven tur awm ta lo chu ani pawh a rawn thaw pawr ve ngam deuh niin ka hria. I nalh a, i rim tui zawk fe ka lo tih ve lai chuan lai tih hriat fe hian min rawn melh leh a. A zak leh lai hmel mawlh mai hian min ti hlim thin, a lawmawm thei lutuk tlat. Nang chu inti zei deuhin tawngkam te ka rawn nei ve thin a, min chhaih lai nghal zel bawk sia. Naupang chhia zet a rawn tih pah chuan a han ti tau der leh ngei bawk a, ka seh hrep dawn emaw ni. Inneih te hi chak ve tawh thin reng reng em? A zawhna chuan ka nui hmel chu rawn ti tawp nghalin thil hi thui takin ka ngaihtuah zui lo thei lova, chhan mai dan tur pawh chu ka hre lo hman hrep a ni. Chak ve thin tho ve. Duh ai chuan kan kum hi la tam lo dun hret ka ti a, tia ka lo chhan let rual chuan nui hmel pu sang chung hian ka kut bawk chu a rawn khawih leh malh malh tawh a. Kei erawh chuan amah ringawt chu ka lo melh tlawk tlawk reng thung. Fa engzat nge nei chak ve? A zawhna a khirh thei e, a naupang chhia thei bawk si. Pathum ka duh, nang zawk, tia ka han zawh let ve takah chuan in la thu tak fahran mai hian a khabe han dawm leh vang vang a. Chutah, pali ka duh, pahnih te khan nangmah hi chhun se, pahnih dang erawh kha chuan kei min chhun thung se la, a rawn ti leh ta heu mai. Kan nui dun zui ta nghek nghek ringawt. Chutih lai chuan ka ute chhungkua pawh kha rawn haw ve leh chiahin keini pahnih mut zawng zawng chu an rawn tichhe nghal vek ta mai. Ka u lah khan tun hma ang tho khan hriat sanga chu a duh lohna leh a ngaih theih lohna mai kha a rawn ti lang leh nghal mawlh mawlh mai si a. Tha taka lo biak ve na te pawh kha chhang let ve hmuk hmukin room ah a fate nen an lut zui ta dial a. U Thana erawh kha chu la tawng suam suam chung hian a la thu khawmuang ve rih thung a. Ka tan hi chuan a nuam lo duh tak zet thin a ni, a inthlahrun awm ngawih ngawih. U Sangi chu a nuam sam lo deuh niang a, Hriata chuan rawn ti ve sur sur in ka hmui ti sawi chung hian ka dar ka lo chhin ve ak thung. Hre bik lo le, a dam ang, a chau ve satliah mai mai a nih ka ring. Lo ti liam ve puat in ani pawh chu rei thu tawh lo hian a haw zui ve ta mai a. Hemi zan hi chuan ka u pawh kha rawn inlan leh tawh miah lovin a reh zui ta vang vang mai. Ka mu chhunzawm ve nghal daih bawk. Mahse, a tuk khua a rawn var chuan ka thawh chhuah ve hma hauh hian thinrim tih hriat taka tawng thawm chu ka hre hmasa ber a. Zawi muangin ka tho chhuak ve them them a. Ka u mawlh mai chu ka hmachhawn huphurh tak zet a ni. Chutah, Zomuanpui, rawn tho vat teh. Eirawng te hi bawl ta che, nula ve si mutlawn zuar reng ringawt mai. Rawn ti vin thakin ka speed pawh chu ka han ti chak ve sauh a, eng thil hi nge maw hriat thin le? Choka ka va luh a ka hmel a rawn hmuh rual rual chuan rum mang khenga min rawn melh rawm rawm chung hian ka thu hi vawi khat pawh i zawm duh miah lo va tiraw? I u hi eng atan mah min ngai lo tiraw? A lo ti nghal buan buan a, ka thin chu a rawn phu ve zaih zaih thei. Nula naupang tak ni tawh bik lo mah ila, mahni u te na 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 chu hlauhna leh zahna chin ka lo nei ve lo thei si lo va. Hetianga a khawsa thut thut thin hian min ti mang ang tak zet tawh a ni. U, enga ti leh ta nge, eng ber chu ngei lawm lohna chu ni a? Tha takin min hrilh fiah la, zawm te pawh ka tum ve lawm, ka han ti dek dek chu min nawr pawr zui leh ta viau, a rawn pawr zui leh ta viau mai a, ka phu zawk thei. Ngawi rawh, ngawi hmiah rawh, tha taka thil nihna ka hrilh lai che khan i zawm em? I zawm lo, i zawm duh miah lo nang hian. Kei chu ka hne, ka kham, i hna hi bansan la, khuaah han haw tawh mai rawh. Hetah mahni u te thui zawm tha duh chuang lova, ka enkawl thiam chi ni tawh lo ve, a rawn tih leh tak piap piap ah chuan a duhthusam leh a sawi awmzia chu ka man fiah nghal vek niin ka hria. Ka na nawn leh dawn tih pawh ka hre mai. Mittui sur zung zung chungin choka chu ka chhuahsan zui nghal. Chuti anih chuan ka chhuak mai ange. Inkianga khawsa ve tur hi ka lo ni ve lo a ni ang. Ni e, ka mipa hmangaih loh, kalsan atana ka duh zui chu ka thei lo tih i hriat tawh kha. Chu ai chuan ka duhthusam a awm turin mahnia tal hran ka lo zir tawh zawk mai ange ti chunga ka insiam mawlh mawlh lai chuan U Thana kha ka room ah chuan a rawn lut ve a. Muante, hriatthiam tum hram hram rawh aw. I u hi chu a mi zia ve reng a ni tih i hriat kha. Hetiang a thin ur thut thut te hi a ching ve reng a nia. Nakin lawkah a dai ve leh mai ang, chhuah pawh kha a tul lo hrim hrim. Zaidam taka a rawn tih ve chuan ka mittui luang mek te chu lo hru pah ve mawlh mawlhin lungchhe zet si hian ka la insut ri hlap hlap reng thung a. Chutih lai chuan ka u thung kha chu a ngawi kar reng tawh mai. Ka chhuahsan tak tak tur hi chu a ngai ngam lo tih ka hre ve reng a. Chuti ni lo sela chuan tunah te pawh hian tawngkam na takin min la rawn an khum ang a, min bei leh nghek nghek bawk ang tih hi a chiang reng. I thawmhnaw te kha khung tawh suh, insiam la khi office ka la hun tawh zawk alawm. I chhuah daih mai te chuan engtin nge Mimi te unau hi an awm thei ang a, rei lo te an hmuh loh che pawhin an zawng ngat ngat thin zawk che nia. Lungawi taka awm kha tum ula inhau tawh suh u. Saw, i u pawh ngawih hle hle tawh saw. U Thana bawk chuan thahnem ngai taka rawn ti lehin kei pawh chu ka ngawi zui ve hle hle tawh. Ka thawmhnaw te pawh ka bag ah chuan ka khung belh duh tawh lem lo. Tichuan, a dawh theitu zawk hi awm a tha ngai e tiin hna kal tur zawk chuan ka insiam zui leh ta a. Chaw erawh ei peih lovin canteen a inhnawh puar chawp tur chuan ka insiam zawh rual rualin inchhung chu ngawi reng hian ka chhuahsan ta daih a nih kha. Eng thil tih mah hi ka phur tawh lo zo tawh a, ka hlim hek lo va, thil engmah ah hian thathona leh phurna reng reng ka nei tawh lo tak tak a ni e. Ka chau a ni, ka dinhmun leh thil tawn mek engkim mai hi hriatsanga kha chuan min hriatpui ve ni ngat sela zawng. Hetiang mai maia ka khawsak hi phal lovin min neih duh zawk pawh ka ring ve rum rum hial a ni. Mahse, keimah zawk hian pasal neih mai hun ka la tih loh bakah nei thei ka la inti lem lo va. Retheihna hmanga bul tan tur kha ka peih lo pakhat bawk. Ka dinhmun hi hre fiah ngat se zawng min va han khawngaih dawn tak em. Nu, eng chungchang nge i sawi a? Nang leh zel hi chuan tikhan min ti lo la. Ka nu thu rawn sawi chuan ka ṭah te hi a ti chhuak rum rum tawhin ka hria. Lo then fel kha tum la ṭha ni mai, i la naupang a, i tana ṭha ber tur i hrethiam lo nih kha. I bialpa kha thlah la, ngaizawngtu che mi ṭha fa zawk kha neih tum ang che. Kei pawhin ka duhpui zawk fe che a nia. I hre chiang maw ka sawi chu? U Sangi leh ka nu mi zai inchhun fuhna a rawn lang leh ta. Nu, nang leh zel chuan khatiang khan min rawn ti lo la, a thu hrimin Hriatsanga te chu nang pawh in hrai ti em kha. Tinge tunah hetiang hian i thui rawn zuk leh tak daih a? Ka tap thei mai dawnin ka hria. Ka sawi tam peih tawh lo. Min hmangaih tur e theih ber ve tak te aiin nakin lawka kan la hmangaih ve theih tur mi tha fate hi thlan thiam a pawimawh zawk a nia. Ti lehin phone lah chu a dah zui nghal hmak mai a. Ka nu mah ni se a thu lak dan mawlh mai khan min va thawng chiang tak em. Anih chuan nu, ka pa hi thlahtu bul atanga mi tha fa i sawi ang kha a ni ve hauh si lo va, tia phun chhuak ve sapin ka mittui rawn luang ngiai ngiai te pawh chu ka hru fai zui leh ta nawk nawk mai. Ka chaw ei a tui thei tawh lo va, ka engtih mah hi a tui thei tawh lo. Ka u te chhungkaw hmel tak ngial pawh chu ka hmu hne hluah hluah tawh. Dik taka sawi chuan he hmunah hian mipa naupang pahnihte vang chauhin ka lo awm ve ti ila a dik ber awm asin. Dik taka sawi chuan he hmunah hian naupang pahnihte vang chauhin ka la awm ve ti ila a dik ber awm asin. Anni hi awm lo ngat sela zawng tlanbosan vang vang pawh ka duh zawk tawh ngei ang chu. Zanri eina te kan tihfel zawh hnuah chuan Hriatsanga chu a reh em mai tiin an in lamah naupang pahnih hruai chuan a chanchin ngaihven turin kan chhuk thla leh ta nge nge a. Ka u hnenah erawh dawr a kal tur angin ka insawi daih thung. U duh, Hriata hi a lo la haw lo tihna em ni? Vawiin chu a reh ve riau a, ti lut nghal bawrh bawrhin U Duhsangi erawh kha chuan min lo melh ve zawk ringawt a. A thil tih lai chu dah sawk sawk pah a tho chhuakin min chhang dawn tawh lo emaw tih hnuah phur loh hmel em em hian, Haw daih tawh e, a zin chhuak leh tawh zawk, a rawn ti ta a, ka lo ang zau phuau ringawt. Eng thil nge maw sawi tak hi le? Ni dang leh hun dang zawng zawngah kha chuan eng pawh tiin khawiah pawh kal dawn se la min hrilh hre hmasa lo hian a awm ngai si lo va. Vawiinah a khawsak dan erawh chu a danglam ru kher mai. Chawhma lamah hi chuan a tu ve ve pawh hi kan buai thin em avangin kan inbe tlem hrim hrim a. Mahse, chhun chawlh hnu atang erawh chuan hun awl neih hlek apiangin kan inbe tawh thin thung. Chutih rual erawhin vawiin chhun khan vawi khat mah min rawn be lo tih ka ngaihtuah chhuak a. Nileng a naupang ho exam question tur ka buaipui avang leh ka nu nena kan inbiak dan avang te khan ka lo ngaihtuah chhuak lo zawk a lo ni. Ani hi phone pawh khawih hman lek lovin a lo buai chhunzawm char char tihna a ni thei angem? Tlema a buai zual chang hi chuan phone pawh a khawih lo law law thin a. Chuvang zawk pawh chu a ni mai thei e. Zan in kher kher chu u Duhsangi hmel hmuh a nuam lo bawk nen. Rei pawh leng ta lo chuan naupang ho pawh chu ka chhuahpui leh ta vat vat zawk a, ka tawt zui deuh up up ni mai hian ka inhria. Inchhung ka luh rual rual chuan room lamah ka lut tlang nghal puat a, khuma ka dah ka phone kha va la leh vatin WhatsApp chu ka check zui ta zung zung a. Mahse a hnen atang khan eng message leh inbiakna mah hmuh tur a awm lo. Ka thaw zui hawk thei. Mahse ngaihtha lo chung chunga la scene ka han en leh nak chuan a ni thei lo. Nichin lawk pawh khan a lo online reng a, min rawn be miah lo tihna maw? Hetiang hian tum dangah khan a la khawsa ngai miah lo asin. A chungah hian eng thil nge thleng ta ang le? A phone hi midangin an hman sak tawh ang a, an lut kual vel tihna nge? A phone hi misualin an ruk sak zawk tihna em ni ang? Ka thawpik lutuk chu tih ngaihna tak pawh hre si lo hian a kha tawkin ka han thaw chhuak leh halh thin a. Ka call tawp mai dawn em ni ang? A buai zual lai te a ni ngem? A motor khalh laklawh lai te a lo ni angem? Thil thleng thei tam lutuk chu ngaihtuahin ka buai ru tak zet tawh. Thu dik ber tur pawh hi ka la hre thei lo ve. Umm, dar ku a rik hun pawh min la rawn biak miah lo chuan ka call tawp mai ang ti rilruin naupang ho exam question tur ka buaipui tan ta phawt a, ka tawt a ni. Tunah hian ka hlim thlawt lo. Ani khan engvanga min rawn be miah lo nge nih? Nge nia, nitin deuh thaw min be hmasa tu anih thin avangin ka biak hmasak ve hi a phut ta zawk niang. Heiham, rilruah hian thil dang reng reng hi a leng lo a ni e, a hrehawm lutuk. A kha tawk hian sana te chu ka han bih leh zauh zauh thin a, dar riat chiah a lo la ri zui. Ka hun tiam dar zat a thlen hma loh kha chuan biak mai chu ka hreh ve tum hrang bawk si a. Rilru erawh a awm hle hle thei tawh lo va ni e, a hahthlak a ni. Yes, enge min lo hawn? Naupang ho au thawmah chuan ka harh zui ta kawk mai a. Ka laptop dawhkan bawh hian ka lo mu thlu pek a nih chu. Thu chhuak nghal zawkin a tu chu nge an lo lawm tak chiam tih hriat tum chuan ngawi reng hian ka tho chhuak ve a. Hriat sangah a lo haw ta ni turah te ka lo ngai hman hial bawk. Ka phur ru viau leh nghal. Mahse hriat sanga ni lovin ram chhuahna zawk kha a lo ni tih ka hre nghal a. Room chhungah chuan ka bag lut leh nghal tep a ni. Mahse ka chhuak kha min lo hmu hman vek tawh si nen. Chutiang thil chu tih chi a ni lo tih hrethiamin ka la ding ngawi ta reng ringawt a. Chutah ka hmel a rawn hmuh rual rual chuan Ramchhuana khan nui deuh vur vur chung hian, I lo tha maw? Lo thu ve rawh hei. In fate hi chocolate ka rawn ken sak a, i duh zawng kha ka hre ve chiah si lo va, dawrah kan va lei dun mai dawn em ni? A rawn ti nghal zung zungin kei chu za lo fahran hian ka lo kiai ve sak a. A ngai lo ti nghut chungin a thut lohna zawk thutthleng pakhatah chuan ka va thu daih bawk. Ka u chuan min mil lo tih hriat fe hian min en deuh vang vang reng ringawt tih pawh chu ka hre vek a, ka hmu lo der char char ringawt. Dar kua rik tawh pawh chu mihring haw nachang hre miah lo la thu bet ve reng mai chuan min ti thinrim ru tawh tak zet a, ka tho zui nghal tharh bawk. Mi biak lawk tur ka nei a, phone kan hmang lawk ang e, tih khum salh chung chuan room lamah ka lut zui nghal a. Ka u chu a lawm lo teh ang chu aw. Mahse room atanga ka chhuah leh hnu erawh chuan ka u zawk khan nui hmel pu deuh sang chung hian, Ka mut san phawt mai ang cheu, tikhan lo leng reng la, nuam ti deuhin in lo awm dawn nia, inthlahrung reng reng suh. Ti mawlh mawlhin sakawlh rual ho chu an inmang tha leh hluak hluak phawt a, an lut bo zo ta. Kei erawh chuan an thil sawi te kha ngai pawimawh lo ang fahran a awmin phone ka khawih san daih a. A mak e, enga tinge heng chen chen kei min be duh lova a reh tak tlat mai hi le. A pawi lo, ka call anga ka hrawk hrep ang ti rilru sauh sauh chung chuan Hriata chu ka va call ta nge nge a, a lo la har phian lehnghal. Chutah, a aw ka hriat rual rual a hrawk hrep tumna ka laiin chauh hmel fahran leh tha tho lo tih hriat zet chuan min rawn chhang a, ka zuai nghal rawih theiin ka hria. Ngatinge, i chau dawn tih chu hre tho mai la, vawiin chu i reh ni len thak mai a. Miin kan ngaihtuah ve em em che a, ngatinge min rawn biak i tum miah lo va? Ring lem lo tak hian ka ti zui nghal hmuar hmuar a. Hetih lai hian Ramchhuana kha chu inchhung lamah la awmin TV a en a, kei erawh chu pawn lamah ka chhuak daih tawh thung. Nia, ka chau ve khawp mai. Tunah in ka thleng fel chiah, ka mu dawn chiah ti tha ve maiin a bak chu a sawi zawm leh chuang hauh lo va, a danglam zo vek a ni. A danglam tak zet tih ka hre thei. Ka sawi fiah thiam loh leh hrilh fiah thiam si loh hian he pa ah hian danglam a awm a, a lung hi ka ti awi lo vem ni ang ka hrethiam thei lo. A hrehawm tak zet a ni e. Umm, mu hahchawl phawt mai la, zingah pawh i tho hmasa leh ngei awm si a, min rawn wish leh rawh aw. Lung dam lo ru tak, beisei tha ngam si lo aw rawl a ni tawh zawk mah awm e. Chuti chung pawh chuan ani chu a ngawi zui deuh reng a. Min chhang dawn tawh lo ve maw ka tih hnuah rawn ham deuh bai bai chung hian, Nia, ka hman tak leh ka rawn ti dawn nia, ti leka min chhan let takah chuan sawi chhuah thiam si loh hian chhungrilah ka na zui veng veng thei a. Mahse, tih lan nghal rum rum erawh chu ka tum lem lo va, na lo anga lan leh dil chhut vel vak pawh ka tum duh ta lo bawk. Aw le, a tha lawm, nih leh Muttui aw ti lehin peih loh hmel fe hian Muttui a rawn ti ve hram bawk a. Zan dang nen kha chuan danglam tak hi a ni ber e. Zan dang zawng zawngah te kha chuan kan inmutsan dawn thleng hian thlum deuh deuhin kan inbe thin kha a ni a. Zan in zet zawng a danglam zo ta a ni e. A pawi lo ve, khua hi var sela engkim hi a tha leh vek turah ngai mai ang aw. Inchhunga ka luh leh hma chuan ka phone chu na zet hian ka hmer leh vang vang phawt a. An chenna in lam te chu mittui tling liau chung hian ka thlir thla leh veng veng ringawt. Tunah tak hi chuan ka ngai tih tawngkam pawh hian a sawi fiah zo kherin ka ring lo asin, ka ngai tak zet a ni. A lakah khan eng thil nge ka tih sual a, heti tak maia min do takna chhan tur thil pawi hi eng nge ka tih ka hrethiam thei lo. Ngaihdam chu dil ta ringawt ila min lo ngaidam duh kher ang em? Eng chungchangah ber nge ngaihdam pawh ka han dil tak ang? Ka va han hrethiam lo tak em? Lalpa, ka hma hruai la min tanpui lul teh tiin ka phun sep mai. Inchhung ka luh leh hnuah chuan ka mut chhuah tawh thu chhuan lam siamin mut mai ka duh thu ka sawi chhuak ta nge nge a. Chuti na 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 chu Ramchhuanmawia pawh chuan min lo hnial duh lem lo hian a haw zui ve ta hnu hnu mai. Khawngaihthlak pawh ka ti lo ve a. Rilru i pik laia a hmel hmuh tur lo awm ve sek thin hian min chhawk zangkhai lam ai mahin min ti hah zual zawk ni ta berin ka hria. Ka kham zo zai lutuk. Hemi zan ka mu zet hi chu mu tui lo tak ka ni awm e. Thin thi dapin ka muhil thei lo va, a khat tawk hian ka harh reng ringawt. Ka than harh rual apiang lahin ka mutna sira tukverh rawn chhun tlangtu thla eng no nghulh mai rawn zam paw lut chiai mai chuan ka awm ti nuam lovin ka lungte hi a ti leng veng veng reng mai a. Ngawi reng leh ngaihtuah bing nei hian minute hnih chuang te ka lo thlir leh veng veng thin. Mut hi a chhuak hlei thei thlawt lo a ni ber ang chu. Amah kha ka ngai ngawih ngawih a ni. Ka hmuh phak maiah hian ani chu cheng ve in ka koh ei phak lek a awm ve mah sela, tun dinhmunah erawh hi chuan ka biak leh koh theiin a awm duh tawh lova, ka tan chuan a inkhar khip tlat mai bawk si. Tho chhuakin tukverh te chu thawm dim ang reng tak hian ka han hawng leh ta rak rak phawt a. Thla eng no phut leh zan boruak reh takah chuan ka hmangaih chenna in ka thlir leh vang vang a. Ka thinlung chhungril mawlh hian a hming chu ring takin a lo lam ri ve mawlh mawlh tawh bawk a. Engtik laiin nge ka mittui hi a tlak tih pawh ka hre lo. Ka inhriat chhuah leh meuh chuan mittui luang chungin ka lo khap fak fak reng tawh hi a lo ni. Ka inhru fai nghal sawk sawk thei. Chutiang chuan tukverh pawh chu khar tha leh tawh lovin ka mutthilh san ta rih phawt a, ka mutthilh lai tak pawh ka hre lo. Ka harh leh meuh chuan khua pawh chiang taka lo var tawhin ka chhungte pawh an lo tho kim leh vek tawh tih ka hre thei mai. Ka thaw zui nghal hawk. Chutah, beisei deuh, beisei ngam chiah si lo a phone ka han en nak chuan ka beiseina neih ve te leh hlimna neih ve chhun te hi thawk leh khata lak bo duak angin a bo zui nghal vek a. Ka khum pawh ka chhuahsan hma hauh chuan ka chau chhe zo leh tawh a, ka zawi vek thei. Nia, tuk dang a phur em em a morning wish min rawn thawn thin tu khan tunah chuan min danglam san tawhin a reh zo ta. A message thar chhiar tur a awm tawh lo va, ka lakah chuan awm ve lo ang maiin a reh zo ta a ni. Ka mit sulh ni mai hian ka hria a. Ka ni thar hman leh turah pawh hian phurna reng reng ka nei tawh lo va, hma hun thlir dan tur tak ngial pawh ka hrethiam lo zo ta a ni e. Khawngaihin ka hmangaih, kei hi min danglam san hlen suh aw. Tun tum atan chuan khati chin kha ni leh phawt mai se la. Kan rawn tihchhuah leh thei hunah uluk takin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. In zavaiin muttui mang tha, chaw ei tui ni len nuam vek u le.